mi pano pang pakhat an tona lo langin lumet thiam nula thau lampang pakhat chu a en thlenga lumet thiam chuan amit la hle in mi pano pang danglam tak ania athil tumber po puitling ani khuna lumet tu pasal ni chu ania mi pano pang danglam tak ni in ama aya upada chu angai zong ani bermai alu chu abuk wang em po ni lovin lumet thin tu nu adu ema wangin apan ziah anaw te chobom hleiting lu tak chu mi pano pang antona chuan hmu no mati in te atangin he no pang hi akholo ani bermai nikhat chu tuk thuan ki lain pa ber chuan afa te ni tum chu zotin antona u chuan civil engineer ni atum thu an hrila antona chu zot ve in mi pano pang kholo tak antona chuan ke chu lumet tunu pasal ni sokatum ti in apa chu an hrila pa ber chu thinrim ngalin za po izak lawm ni unaw zinga ano pangzok in nupui nei te ichak to amotia havin an benga afa pano pangzok ril ru chu makati in he no panghi chu ron tlangwal chi asela nu thloiral alani don ani hitia ngai tu in apa po chuan ti vak ngai na ashabik lova antona hi adang lamin kumruk vel ka mangai na van duaya tong don ni in alang tran riau ani antona chu mu in adu nu chu angai tu aveng venga kachun le zuaten a upato e mai ti in selma sela kathin lunga hi chuan kumno pangte ang ini kumwangin nei ka tumche hi ka thul chuang lowang tia ngai tu in mi pano pang ani atrangin aler ngala antona zet zong tlangwal ni chunga pawalaya in mang angkha a angdon riau ani antona chuan adu nul chu va mule tumin a be seilo thil a mutatlat mai lumet tu nu chu lo boralin antona chuan poi ati viau maya kumruk mi lek ni in damlai lu asun ngala a hring nuna avoi khatnan mangai anei ve a mangai chuan boral sanin kumruk mi lek antona chuan vandoi tu reng a piang kani don hi tia lungnurin a chunga thil thleng chu a hrethiam theilo ani bermai kumtam tak liamin lumena dor chu nula la upalutuk lo chuan en kolin antona po putar ani to a lumena dora chuan matildai thokin an boss chuan adu thei view maya matildai hian lume chu ne so ve hle in en manglo pon ame dik vek theya lume athiam ema wang chuan an pu pon lo ngai na ve in matildai hi nula mong jang le biak nuam tum bur lo ang chi kha ani ve bok an boss chuan ka upato sia kalume na dor hi kalaro chundon chenia tia hrilin matildai po chu a phur pha khop mai mi pano pang antona kha putar lo ni ve to in atle rol sual kha are theilova atar thlangin tle rol sual anei ba ka lumet shrim ngai zon chu alasim thei chuang lova matildai chu thlir rengin ama tar to ma se atso ei alatuin tar hot tak alani ve a matildai chu avoi khatmuna atanga ngai zong ngalin a mel chu tar angin langma se a hnuai lam alatar thei thlot lo ani bermai matildai lume na dora chuan lutin lume adu thu chu an hrila matildai chuan min lo ngak lok ta che nang ai ma an oma tia changin putar antona chuan matildai chu chik taka enin aril ru chuan kawa ote oti in an ngai tu a kil khata lo thru in matildai chu uluk takin an zir chianga ake atanga bel chiangin ake afa ema wang chuan a in uluk don ti a hre thei maya matildai chu van chung nula anga hmu in atok che in a hnar banga sanga a om le akong vel chuan a putar ni na theihil tirin matildai chu engtine mutaka ata asiam atum bok matildai chuan tu samma amet to lo ti hria in putara chuan an pan le a asil fen chu phelin matilda in angai upat lutuk lo nan trong dan tok athiam veu maya matildai chuan thutirin putara sam chu an me saka putara chuan uluk taka enin matildai chuan bra a halo ti hrathiamin a be sei ai angam tatlat mai
Matildai chu chik taka enin ngei tlanga kalpui achak viau maya matildai chuan alu chu mezo sakin putar antona chuan lume manatan poisa tamtok tak an pe a matildai po chuan ifel hle mai kapu tia hrilin putar antona chuan kapu tia matildai nakawa wang chuan a hnual pha ve hle. Antona chuan matildai chu zan khuwa thlirin putar antona hian amol chil viau maya matildai chu adu zong tak ani wang chuan adu to lam pena chi pu antona chuan zan rei thlangin matildai chu a en thlata ani. Pu antona chuan matildai chu alume tir le in adu zia thu chu zakmap lovin an hrila matildai po chuan lo yasin putar antona nen chuan anin ngai zonga putar antona chuan matildai chu bong hnute vil topin zei takin an chhaya matildai nen chuan instratu tin matildai po chuan sakor chung chuan alo thian khop mai. Pu antona le matildai chuan anin hmangai na zin kong chu zo tranin tar hot pu antona po chuan alo la pemar ve viau maya matildai po chuan hnar thei bik lovin nu pa chuan anin siama pu antona chuan matildai chu duat taka en kolin tar hle ma se ache romantic ve zuk mai. Matildai le pu antona chu in nein mitlem te hriat puitu an kala pu antona chuan lampuin bong tarpon luang no tho alo thlang an lo ti thin chu pu antona atrang hian achiang khop mai. Pu antona le matildai chuan hmun nuam taka honeymoon mangin muiro vek khopin honeymoon chu an mang duhna an hole nu chuan matildai chuan a hna chu thokran le in putar lu ame saka matildai hi meichedang lam tak ni in putar lover ani ber mai. Matilda in milu a khoilai chuan a hnunga a pasal putar antona ron kalin anu pui chu engtin emaw aron chhai kuala putar antona hian instratut nuamati in angai tu na hi atar thei thlot lo ani ber mai. Dor ang khar nu chuan nu patuak tharte chu instratut le molin chhun zan zomin an instratut ani. Nikhat chu mi pano pangeng takhi alume turin anu chuan matildai chu aron bia a mi pano panglulul tak chu alume sakin a pasal chu Arabic style ngatin an bula chuan alo lama alam chu mi pano pang chuan muno mati ema wangin thuoi takin adoa matildai po chuan alu chu mezo sakin putar antona nen chuan lam chungin an instratut le ta ani. Pu antona chuan anu pui chu tho cham lek a ko in anu pui chuan min ku arek lo tuk ti in an hrila pu antona chuan ka hmangai em che ani tia changin anu pui laka hian alung oi hlia ani. Pu antona chuan anu pui chu ngai tu neuwin alaka thilzep anei hian a hretlata anu pui chuan rilu lama harsana anei ti a hreto bok. Kum khat lai anin nei nu chuan anin nei tir ang reng tho khan pu antona chuan ala stratut peya anu pui pon duat taka en kolin nikhat chu thu ho mai wangin anin hniala anin hnial to hi chuan rilru lama harsatna nei matildai hian atur thiam lo thin hle. Matildai chuan a pasal rilru putar theih lova chu ti tau khumin pu antona chuan mei zial azuk sana an nu chu thlempo tum to chuang lovin tar hot tak ania nupui pakhat lek zon mu chu olsam ati ani ber mai. Matildai chuan a pasal chu ron tlon lung oi le in ti sa takin aron thlema matildai nen chuan an ina party te naw nein zu chi hrang an in duhna tarlama rui chu in ti pal a ol tak zet. Zankhat chu ruwa asur buana an dora an nu pa chuan omin an customer te ho nu chuan matildai le apasal chu instratut le in hun nuam tak an mang duhna an pa hi tarviau ma se kong le lama chuan alat langwal khop mai.
an zo nu chuan Matildai chuan a pasal hne na zanria tur lein ka chuak don ni otia hrilin a pasal chuan reilo turin an cha a Matildai chu wak chuakin rilru lama harsana lian tak aneya wang chuan anun po thalhel zo lovin depression a wang chuan a inti hlum ta ani Matildai ruang chu lawm ni in a pasal chuan atana athun hu chia chu chiarin Matildai chuan rilru lama harsana anei ti a rethiama Matildai chuan an nupa a khun an man zonga khan a hlim thin thu hrilin thinlung takin a hlim thin thu a lo ziaka nima sela rilru lama harsana aneya wang chuan mani nun po thalel zo lovin anun na chu alata ani pu antona chuan an dor chu enkol chun zomin anupui po chu asun chuang lova anupui atlak miau lawa wangin nupui dang zon le mai anap to bok tar hot tak ania wang chuan nupui pakhat lek nei le chu a harsat arin lo baka adam te bok khian khovel nom na an chen le thin ti chu a hrichiang ve khop mai anupui na chu chun zomin tlerol bum mai tur chu dapatum le ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don ni social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u